Atira chuan pathian chau a oma ama chu engkim ti thei engkim siam tu pathian chu ani khovel le achunga thil om zong zong te chu pathian siam ani eng lo om ro se atia ti chuan eng alo om ta a chutiang chuan leile van siama tuifin ria zau takte siama tui chunga chuan ranung chi sang sang moi tak tak te siama khomuala chuan thingle mau chi sang sang te a to tir boka ramsa chi sang sang ke kal chi te le bokwa ka kal chi tin re te asiam boka pathian ang machine na siam masaklar chu adama ania akopui turin ewi asiam boka adama le ewi chu eden huan moi taka chuan pathian nen an leng dun thina pathian chuan ran sa zong zong te ho tua ada huana thing chitin reng ra te chuan ei a phal saka huan lai taka nun na thing le chia le thashe na thing ero chu an khoi a phal lo thunga thil siam zinga chuan rula finger vek bera nikhat chu rul chuan evia thlem ta a huan lai taka thing chu ara e chi ani thu a hril a ei turin a thlem hluta a ti chuan evi chuan thing ra chu eya adama po chu a pe ve ta a evi le adama chuan pathian phal lo thil an tia thei ei phal lo chu an e wangin pathian nen an inkar chu ti chiatin alo om ta a pathian nai om thei an ni tak lo wangin eden huan atang chuan pathian chuan a chuatir ta a an kir le to lo na turin huan kong khar veng tu chu ada ta a